Le hei le, Lalpa ropuina turin Bible thu te Lalpa khawngaihna zarah ka post ve fo thin a. Pathian lehkhabu thianghlim tia ka post hian thenkhat ten Kohhran upa te leh upa kher lo thenkhat te Pathian thua duh tui leh duh khir ve deuh te an lo awm ve thin a tha reng mai. Pathian lehkhabu thianghlim tih tur a ni lo, Pathian thu thianghlim tih tur te an ti fo mai a ni. A dik reng a, ah Lalpa kan tihna zawnah theuh chuan mahse kan en ang. Bible hi hei he pakhatah hian kan Bible hman te hi a ziak hi dang ve hret hret a, a bo a danglam vek ni chuang loin hei pakhatah hian Holy Bible a inti a ni. Chuan pakhatah hian Pathian lehkhabu thianghlim a inti a ni. Pathian thawkkhuma pek a ni a, lehkhabu ngei a ziak a ni hetiang kan post kan lak te hi Bible atang kan ziak a nih chuan Pathian lehkhabu thianghlim tih hi a sualna a awm chuang lem lo ni tih kha kan rawn tarlang ve duh hrim hrim a, a Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithlang tih pawh kha a dik tho a ni tih kha kan lo tuihnih ve a ni e, sual a awm lo ve ve a kha inhnial nana te hmang lo ila. A Pathian thu chu nunga thil a ti thei a, khan daih hriam tawn engai pawh hriam zawk a ti a nih kha. Tang rual ila, infuih tawn ila, intawngtai pui tawn zel ila, chu chu ringtute hmasawnna tha ber a ni tih hi ka lo sawi ve duh lawk a ni e. Lalpan mal min sawm sak vek rawh se. Amen.